Aw heveng chu mitthi ruang kan zawng dawn a tunah hian kan tawk chhuak mek a tuirial mawtei chhuah khuanin vai thi a awm an tia chumi zu zawng ve tur chuan tunah hian kan thawk chhuak ve mek a ni hei kan panga sawm sawmpahnih chiah kan nih chu. Kei tiamin kan kal dawn ni tunah hian kan chhuak thla mek a khaw chhung atangin kan chhuak chiah a ni an accident dan hi a ho ang reng mahse ril viau siin ih an accident a ni awm e thing an phur a an han rest deuh thut kha. Tui a rawn fawn deuh bawk nen chuan an lawng in tui a hak deuh hlek a chumi vel che buai chuanin mi pahnih nia a driver kha zuang thla a chuan a driver a chuan thlak zawh khan a mi phur pa vaipa zawk hi ihh a zuang chhuak ve nghal ta a. Chutah chuanin ih inham tanna tur hmu lo na nana chu a tui a thuk bawk nen a zauin a lian tha bawk tikhan a tla tla ta mai niin kan hria a ni ne driver hi a van nei khawp mai petrol bur litre 20 bur ang chi kha a ban fu hlauh an tia. Chumi ah chuan a inham tang a ni chu ih a him ta hlauh zawk an ti a a thu chiang tak hi kan la hre chuang lo a tiang kan chhuk tha ve phawt dawn a hei vawiina chhuak te hi Awithangpa section Saipum branch yma kan nia a ni khatna tur a nia ah hmu turah chuan kan inngai a eng nge kan an dawn. Kan hmu lo pawh chu ni mai thei tihian ih ka rawn cover zeuh zeuh dawn a ni. Tunah hian minute 20 dawn chu kan kal tawh a khu khu tuirial khumi hu tuirial kha nia tuna kan kalna tur hi khulai. Khulai velah khuanin lawng a rawn chhuk ang a chu chuan min lo hmuak ang a chutah chuan khi lampangah hian kan chho dawn a ni a la hla dawn khawp mai tiang khan chhuk thla zel ang darkar khat kal chu ni lo deuh ang khaw chhung atang a tling mai thei bawk ka la hre chiang thei lo. Oh hei tunah hian ka thleng thla tep a ka thiante hi ka hnungah khian an awm a ka hmaah khuan an awm bawk a ka um pha lo chiah mai a hma zawnga lak ka tum luat ah hei ka thiante hmu pha lo ve ve in ka khawsa ta a ni. A hla tawh lo tunah hian minute 48 vel kal tawh a ka inngai a ka chhut danah a tir tir atang khan sana ka lo en lo a khulai kan thlang lawk khu luipui chhun tawh a khutah khuanin lawng kan la nghak dawn a. Chumi ah chuan ka thiante hi a innghak khawm hman turah thiante nen inhmu khawm hman turah ka inngai a chuan a riang val ang maiin keimah chauhin tihian ka kal ta bek bek mai a ni e aw lui ka thleng thla tep a in lo en zel dawn nia aw. Ka hmaah khuan tuirial chu hmuh theihin a awm tawh a kan thleng thla tep a ni boat pawh rawn tlanin ka hria khulai lawkah khuan khawi khat vel hi kan han inher liam ang a. Chuan lui kan hmu tawh dawn a ni. Chuan kan thianpa in khitah a tlakna atang khanin a rawn chhuk ang a mil a rawn hruai dawn a chuan chhoh zawngin kan tlan chho leh dawn a ni darkar khat dawn chu lawngah pawh kan chuan ka ring a chu chauh pawh chu ni lo mai thei ka vawikhatna tur a nia darkar engzat tak tlan ang maw khu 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 a ni tawh a ni tuirial. Tah hian a zuk hla ve ang reng khawp a hemi kar hi hmuh theih atang pawh hian hian hemi kawng hi J C B in a nawr a helai hi kawng hi mahse tunah chuan tuihawk luan kawr a that loh avang hianin chuan motor tlan leh theih lo lei hi a nal em em bawk a a phit reng mai bike vela tlan pawn maw a hnawng kan ti dawn nge hei ti hian lei pangngai hi a nal em em mai a ni pheikhawk ah han rah pelh deuh hlek pawn tawlh thluk awl tak a nia. Chutiang chuan a awm ta. Bike vel chuan a kal theih mahse a hlat tham ve vang hianin thiante an neih phei chuan mahni chauh loh chuanin a har ve deuh a chuvang chuan tiang ke in an kal tawp mai a ni tukin chu. Thawmhnaw kan keng tel bawk a mahni thawmhnaw theuh mut bu kan keng a ni zan khat kan riak dawn avangin zan khat chu kan zu riak ve dawn a ni chuan naktukah zingkar ah emawni chawhnu velah emawni kan chhuak chho leng a. Chuan thian ten rawn thlak dawn a ni section dang ten aw hei kan thleng thla e okay come on saw kan thian te kawng hnawt phak ve chauh che anaw a hnunga hai kha hmuh phak awm bawk lo hai ri khe a hnumah a lai ka kha ding kung cher cher a. E saw te saw NOT board board a nih saw saw tlan chho ti sawn kan tlan chho ve dawn a ni keini pawh. Hei bike vel chu an keng lut thei alawm hei nuam ve khawp mai a thar a lo awm tawh a nih hi ka kal kha chuan a lo awm lo a nia engtik lai lo siang nge mawni pawh ka hre tawh lo. Lalrinawm a nia helai mi hi Mesaka Lalramchhunga Lalbeiseia hei Vanlalhlua saw saw lai mi saw chu ka hre lo tlat hei a unaute nghak ve naupang a ni mai nghapih keng a hemi hemi ah hianin kan chhoh dawn a hei lawn vat a dek nasa khawp mai kawmchhak te hi. Awle tikhan kan duh tawk leh phawt ang aw. Aw hei kan thiante pawh rawn thleng leh chiah an rawn bei rei vang vang hle mai hei Synod Lalrawngbawla Abia Lalramthanga chuan a dawt a hi U Dawma U David-a heta hi a li vai a nih saw a hnung ami saw. Tikhan khit atang hianin lawng a rawn chhuk ang a chuan ta atangin kan chho leh dawn a ni tiang kan lo nghak ang. A zau a lian tha hle mai lian ve tak a ni a zawl nuam chep chem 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 a ni tuirial saipum kai aw helai hi ka mawngah engin nge mawni min lo seh a maw nal a han thli nghal mawlh mawlh mai le a.